kumsang ni somni pali khan patling pakhat kumsam nga pangami chuan America mi pui tam tak ti thin lunga hne mai ba ka America's Got Talent season 19 a khan ne na achanga dollar makta duai khat zet ahum ho ani tunjum kan video a hian AGT winner Richard Goodall sin kong le mi te makti em AGT winner dangte anglo tak maya alar tak nu thleng po a Tifaitu na atho chunjom zel dan kha kan en ho do na ni terehot Indiana acheng Richard hian a omoi tak nei chu bathroom vela chau aw chwa pui ve chin nima sela shing nun hi angai rengina kalput reng big law a zirlai te zir zawa na thok chanin Indiana Amidi School pakhat Chelsea Rose Schoola Tifaitu na kumsom ni pathum zet athok ta music lama atuina le alojim ve chin te eroin akian san thei chuang lo Don't Stop Believing ti chu athopui bernima se munpiat chunga music lama mingcher tum chu abei don thak via wangle ma se goodwill chuan top sana tum chuang lo skula a munti failai te chuan azai rut china azai ri po school no pangte dan shefo school events at zai chinin school no pangle anu le pa te chuan azai chu an ngaina chin ti chuan kumsang ni som ni patni alo ni chuan Richard anuna chuan Thil maktak alo thleng ta atho na school graduation an man la yin zeti tu pakhat chuan Richard chu hla special tak saturi na nge na chuta Richard chuan Don't Stop Believing ti hla nge mai chu sa in zeti tu zinga pakhat chuan alo record TikTok a post zui chumi nu athil thleng chu be se phak ba kani tlat just a small town girl Richard ta zai video chu nikhat Thil thu leka a viral ta chiam maya mi noi tam takin lo ngai thla in kar to pani meu chuan mi makta duai tam takin an ngai thla to chung zinga chuan a hlasak Don't Stop Believing ti lo salar chin tu Johnny band vocalist ni chin Steve Perry po in lo ngai thave in comments lama chuan asathia mati thu in alo fakhial mai chuta chin chu Goodall chu van nei na in a zui ngal char hi ani ringot to chu video viral chu America's Got Talent producers lampo in lo cheve fatin school hall te takte azai chin Richard Goodall chuan Covela stage lian berazai theina hunrem changa nei ta meni somni pasari sangni somni pali khan AGT season 19 na Goodall chuan America me puitam takma a audition anaya chuta chuan Don't Stop Believing ti hla nge mai chu asange nge ani in kil toi tak maya stage adin no reilo te a in thashung me lava a o a han chwa tak mai chu achang khatna em po ala sak zo ma hotin en tu me puite chu anding nga suwa an au khek ngal tuar mai just a small town girl amel en mai chuan keinin chu putara chu o kan ti mai tur angani laya a rockstar voice fiak chatak mai manga sang tak maya a hanzai ta chu mi pui te chavinan lom lo judge te po in an du ngang ni turani judge zinga mi heidi klom chuan golden bazar amet puak ta pop mai Simon Cowell chuan ka hero ti in a comment hiala Happy Mendel po in tuna hian I tho na school naw pangte lo aw rin dan tur kamit thla the ati ve hial bawk Goodall hi AGT tel tur hian Los Angeles a kalin hotela athlenga poisalama po har satna atok ve na sa hle sumren chemnan ei tur mantlom te ala khoma a hotel room a fridge te a chuan ada khom chin ama soidan chuan showa atel tir khan anarvas ema ma se music arik to chuan ngaya ole mai zel chin thule show arei nu phei chuan ngaya aneya nervous na po anei to lawani ome AGT atel hi Goodall tan hian Thil har sa le boy thak takani a atho na school changin he show tel tur hian chol lak angai ba ka an khwa chwa sanin mundanga a chwa angaya sumle paile athasen zong tenen chuan ri sang tak ala ka ngaya ni Richard hian quarter final sa Michael Bolton a hla
How am I supposed to live without you ti hla asakte. Semi-final sa Survivor how hla Eye of the Tiger asak baka. Final sa Johnny hla Faithfully asakte mangin America mi puite thinlung a ne hle a. Judge te commentary po siat lei theilau khopin aw tho ma ring chin. Suta finale zana chuan anga isan chin Johnny Ben a po an lead guitarist Nils John nge mai le Johnny Ben te chuan Don't Stop Believing ti hla asaka chuan rondel puhin mi pui an lo aw hlo a Richard po alim aljavia wang ti asya thayani. Johnny Ben te hi sangka zakwa somria chawa changa American rock band lar ani a tuna ero original member an ommeu to lo an band din tira an vocalist Steve Perry zai thiam zia mol kha remle vin zeptel lok te ang voi kha chu Freddie Mercury kha Kovela zai thiam ber han ni chu enge an tia nuama ti le ti lo an so khan ani chuan kashilo Steve Perry zok ra u ti in alo chang hlawani ome chutiang khopa ben chale zai thiam kol an ni boka tun thlenga America mi puite du ron rock band lar an lani reng mai hi Thil makani lawani Goodall po hi zai thiam takni in music ngaina mi dik takani di po azai thiam ngaina te achang po hian asya thaya kumsani somni pakhat khan anupui pati chuan cancer natna wangina boral san anupui thi na hi atwar hle nge a rei tak chung no pui nei to chuan nangma a Luangliam taka omanga ithil tumber chu soilo atil lo chuan tunge ini tak ti hriat chwa tumin iman hlel to ang ti in chu ahun har satak chongchang chu asoi chuak hialani atan chuan anupui sun na le lungle na te chu music hian atinep deuh theima na vanne thak tak main Goodall chuan akho har niam tu tong le in AGT final anne ma kara khan anupui hwal NG chunupuya anei le ta a Facebook kal tangin anupui nei thu hi apuang chuak nge ani Goodall hian AGT a tel lai aril ru soin ne na achan a inrin lo thu asoya ma se thei top chwa competitor te zinga thei top chwa na saber ni atum thu asoyani AGT a hian mi shang thiam na in ang lo tak tam tak antel china he show in atum ber chu Thil tha achanga chaber phor chwa ani tu pon thiam Thil Thleng engpo nei se tu po ni se hai chwa sakani chuwang chuan mi tu po he show a hian thiam Thil nei to phot chu an leng vek ti in a soi theyang ti chuan Goodall hian AGT finalist pakwa lai te chu khumin America's Got Talent season 19 na hian ne na achangta ani Richard Goodall hian adu thu sam ti hlotlin nan hian anga grei hle maya kumsom nga panga atlin nuwa chau hlotlin na achang hi anga grei ngat le ani Goodall an ne na achangta hi Heidi Klum Simon Cowell Howdy Mandel Sofia Vergara le host Terry Crews te chuan anlom pui thiam ema Goodall chu miro pui tak in ngaihthlom le nun nem tongtlem takani ti sohin ami zia le ama shim chu mi tha takani thu an soya kum phei chuan final round a khan rockstar ro pui takani ta e he showa hian ne na changla ka ti tak zetani ati hial rengani kha AGT a telna a hlo chwa dollar million khatlai mai chu ahman na tur sohin Florida akum upa te enkol na muna lungmuang taka anna achol san huna a omna na man tur thu asoya pasta le luilam sa te achanga eizeu zawadu tho soibok Richard Goodall hian AGT a hian ne na achang hi amakani mai lova kovel huwa pamilar ani to nu po a school ti fai na ala chunzom zel kha thilmak tak jok chu ani Goodall chuan ama ami ang bok kha kalani renge ati mau mai anna tho ban sanemo thak danglamemo atum hau lo a omoi wanga mi te shiat ni ma se America's Got Talent azo avele anangai achunzom le ngalani Thil danglam engma ala omlo tuna chuan manager kanei to a le lama reilo te chung chu kana ka thok ngal theiri lo mai thei kazai thiam ti mi ten anlo sheta ani maya chumi ti lawa chuan ama ami ang tho mi pa ngai tho kha kalani
engdang lam na ma omlo ti in asoya kumsom ni pathum lai school Hmun Tifaitu lo ni to Richard Goodall hian a school thona ami te chuan stage a perform ta ka chuan midang dai anga an hmu thu so hin milar ang chuan min en katingam lawa a chan chu thojan ni atanga zir top ni thlengin school a min muchina milar anga min hmu chu anta na har sa ang ti en a soi zui bawk a school thona chuan mi zong zong in chibai bokin engia an zon sia china ni tin maya an hmu chin wangin antan chuan mingai Richard a thokha alani ireng thus asoi le boga in lama chuan Richard a mipa ngai chu alani reng po anima na ma se AGT atela changin mipa ngai chu ani thei chia to lo milar ani to tlat AGT a hne na achan nu a school a kal le masak bernia chuan Hmun Tifai zongin hun a mang hau lo a school no pangtele ziti tu ten an lo loma ama lompuinan le choi moinan hun an lo buat sai sakani an mayor tele ziti tu ten lo chibahin thu soina hun te amanga a hun manzel dan tur so hin anupui engineer an hun kal dan tur an lo ruam man lok lo dan anga athen thu te asai chuak AGT chuan thil tam taka zirtir thu le sumwang chau ni lovin atan kong zau jok a hon sak thu asoyani chuta school no pangte chuan don't stop believing ti hlange mai chu an lo sak khuma an school team ani ngal der mai school a kalkwal pa chuan no pangte chu akwa a high five te ape bawk no pang hautan chuan an hero ani ringot tuna chuan Goodall chanchin shetu zong zong te chuan azai thiam le hlotlin na achan wang mai angai sang lavin anuna zirtur tam tak an hmu ni berina langa athu soi thatak mai pakhat chu he khovela hian kan ban phak lo tur thil engma a omlo ma se chung nei tur chuan kan tho chwa ve angai ani idu tak tak ani chuan idu thil te nei turin hun ipek ve ngaya kan thlen chin dal thei tur engma a omlo ti in asoyani ole khati zong kha tunchu matan chuan ni le phut se ma ni inrin tok na nei chung zelin hun nuam tak in mang cheu don nia